Serhan te nupa chu minol pui anga inthuam hian parka hian an lokala mildai chuan phone thar emoni hi a khoi mual muala a pasal chuan thil fel lawa theania phone hmana him lawang ti in ashila mildai ero chuan kan leina dor ngak tu pon hetiam phone hi chu chuile the ani lo tia soithom ka shalom ti in a pasal chu hadam tur hian ashila pachi ai ma ve tak serhana chuan eng angboina ange mukan in nu lu tak le ti in aril ru ha le mel hle mildai ro chuan ka thei top ka chwa pui che nei hi khatiang khan omte su I chung den summan tur tam takan nei lain ke ni ba nen hun kan man me ka ni hi ti in apasal chu changa serhana po in thiam job vele in ni e ka u kar khat poisa man vel ang chau ani ti in anu pui chu shil meldai po chuan dikcha karasan ve ve nia in ni kar hlalutuk nangan en dan che hi chu ui ai pon idin mona chezo alo ti vele boka meldai bok chuan kan chan pol tur kan ladon ani ve mai ani tin a han tui ni le a Emir hanale defni po leila iskola anda nu chuan motora hian chuang dunin an ngoi taringa chuta defni chuan atlan bo tum zara anin umlai te kha asha chuak le tamol mol chutia angai tuana kalding lai chuan Emir hana chuan ron go thut defni chuan kati palutuk thil dang ka lo ngai to da ya ti in ama chu Emir hana chu changa defni bok chuan pu Emir han khoya chuan nge kan kalna turi soi si lova ti in zota Emir hana chuan chang talo hian chik chat hian en taringa defni pon nuama ti bik lo enga tine khatia min en ringa zo na ka zo swal chi emni ti in zota Emir hana ero chuan I in du to na hi ka du riau chuti rwal chuan min ti bai tu om tlata ati ta ka chuan defni chuan iti di kalom ka ti lo tok tur ka ti le a basement a han chuk lo tok tur ka nia ngai dam dil che tumin hun tha ka zong sar chara mase leilai ka boy puina lama ka boy ta sia ti in shila defni bok chuan mak iti mai thei ifanu hi ka ngai na in ka thlel tak zat ngai to chiang lova ka che na omni chuan min ngai dam don nia ti in soi chom le zata Emir hana chuan ka ngai dam thei mai ang che mase hun ka du mai thei iti swal no ne ro ka du to haulo ti in shil tela defni po chuan ka shathia me ti in anui sang berizale ne hirit po clinic an thleng cha an lut tur cha tia chuan berizan message dong makti hmel tak hian amel vung vung ne hirit ne na chuan thil engi moti tur ka nei le sia nakina ka local zo kang ti in let le dai ne hirit chuan enge thlinga ti in lo zo ve mol mak mase chang ta lo hian motora chuan lutin atlan tangal da ya Emir hana chuan defni chu an company a hian lo shwai a office san lu chuan defni chuan an sul nu chu a shat bel le tlat Emir hana chu a thutna a thu ngalin laptop a khoi ngal defni chuan vapan nei pa hian pu Emir han company min shwai chan hi min shil theniam ti na zot ta tok chuta Emir hana chuan I profile a khan French tong I thiam ni ina intar langa French mi min dor tu poimo tak nei dona tong min le sakla ka du ani ti ina shil tamai defni chuan zambik mai lo hian a thalom alo ti ve maya defni chu thu in thil om tin reng chu chik zat hian han en kwala pafing tok tak Emir hana chuan alo she thiam le nge defni ne na chuan Australian anin ton dan ti chu shila ke kan company a hian ka thok ve chan chawa Australia ka chemist ni in heta thok ve boka ti in soila chuan a phone alo ri min lo she thiam la ka lo le te thwayang ti in defni chu kal san loka Emir hana chuan site ne na chuan tun mai khan Australia omna she tu ti khan cheng noi khat min ron dil ma sa poisa an mu vele a fin fiana an ron thon ngal tur thu an soi ti in shila chu vele site chuan ani chuan etinge kan ti ang ti in zot let Emir hana chuan hemesage min thon tu hi zon chwa tumro ti in thuro na site pon ole ti in kal da ngala suti lai chuan selima chuan Dr. Semala nihiri ne na in bia ne na chuan kafarnu chungchanga report diklo isiam ti ka sha min tho pui thayengem ti in zot mase doctor chuan khongain ichiang chiamo enge isoi tak ti in sha thiam lo mil tak hian alo zot le daya chu vele selima chuan thinrim mel tak hian eng angmi hring nge mo ini le khame chebo ta chanchin kha ni ka soi so chung kwa de son ka farna chunga an thil ti hi tu man an shelo tin nangpo report diklo isiam wang khan dan kalini che a thil ti swal to a itel ve thawani ti in
dop chu atum mel hle maya ama ero chu doctor chu thinrim taka ding suak lolin khonga in min lo wa chwa san jok te ti in selima chu ashil ta zoka tingai na om ta heklo selima chuan tho chwa pa hian engkim hi alo la lang chwa vek don chu ti huna chuan he in ni na emo so chung kwa emo son achan him thei don lo che ti ashilin lung oi lo ta khian chulai mun chu achwa san ta top selima kal nu lok chuan doctor semala chuan ne hi ri chu bengalin inmonu una pa kha aron kalania ti ina vashila selimaron chua mu chuan beri sa chu motora tanga chukin avapan ngal inge thleng ta ti in selima chu azot vata selima chuan beidon mel tak hian ti the omlo khapa po kha midang ang thavin an lo tham fel le vek to eng ma soi du lo engta ti chingya ni don le ti in beri sa chu angai dana zota beri sa chuan so in atangson devni shwai swap ko tangai ti in angai dana lo soi selima ero chuan ka u hian afanu hi akal san tu don lo ti in changa beri sa chuan eng po ni se devni ven himdan kan ngai twangai emir hana hian astray ani ti ala shilawa achunga thil thalo thleng tur ani lo a tha em kalang le ti in beidong taka om selima chu han nem vele a emir hana chuan devni lo thungoi reng chu kalang le meeting kan chan don cha te shilin anin zui dang hala meeting room a chuan lutin an client chuan devni mu chuan french strong hian inal hle mai ti in akutalo fo sak zewa chu thil thlenga mu chuan emir hana chu ameng thip hle chu pa chuan aming han zot ngal devni chuan nuisang hian aming chu shil vele maya chu french pa chuan devni chu chil sa thian amel tlok tlok devni po chuan nuisang hian alo envering emir hana chuan athik deuh nge devni chu hepa hian enge soi kaming vel chu azot lo chati ka shet hei mai alo ti devni chuan zammel tak hian kaming min zota tin kanal thumin shil boka ti ina changa chu vele emir hana chuan na tan top potang ule ti ina shila devni chuan alet ve ngal zel boka beri sa chuan selima chu an venga hian alo thla a selima chuan motora changa chu pa hian ka u chu min lo biak don nya ti in beri sa chu shila beri sa po chuan te reng mai ti na lo chang ve bok chuti lai chuan pimush gani bazar lo ho ve che in selima thu soi chu alo shipa achu me kai lai le ya da topin afa palam panin tlan phei ngal khapa kha tunge ti ina zot selima ero chuan ka champani kha hadam te inge ni ta ti ina lo zot let pimush gani ero chuan ithil soi kha ka lo shipa lom khoyangi asrai chui om ti in azot le mul mula selima ero chuan kanu engthil nge soi ta khi ti in anu chome le ya lo le dreng chula in akhai nga la anoi ro chuan ka shet chiang lut tuk khapa khatunge ti in au tor selima chuan khatiang khan kholaya om su aza thlak ti in a kai phei lok lok company lama chuan emir hana chuan defni chu apuina wang chuan lom thu lo shil ve sapa emir hana bok chuan meeting dang kala nei bok sia le wa shwai mai ta che ti na shila defni po chuan te reng mai ti na lo bunga ta defni chuak tur cha chu emir hana phone lo ri defni chuan ami biak chu sha ta chak le ma se han om ringa rem bik si lawa she tak chung hian a chuak ta thawa devnin building a chwa san fel cha tia chuan berisan bicha in mu ang ti lo thon zu mu mini som panga chungin ka lo thleng ang ti in berisa chu achang ve ngal ti chuan devni chuan taxi chu pharding in a lut ta ngala an plan liam cha tia kardum pakhat hian a ron zui ve ngal devni chu parka chuan hankal mase anuwa hian mi pakhat hian alo zui reng thutna chuan thu in berisa chu anga ka berisa po motora changa lo chuakin devni lampan mai atum mase amakal mi pakhat phone bia chu a shipa chupa chu saita mi tira lo ni saita tun hena chuan me cha chu ka zui mek zela tuna bicha to emonga anei ti in lo shila brisan chupa chuan devni en thareng te mu chuan devni chu phone na tanga bengalin ron hoilet lola chi ai me bok lola mi papakhatin a en thareng chia tlan chero ka ti vele I tlan singhal donia ti chuan park pakhat zo ka khan mi long hang donia ti in a shilta a defni I atlan chia ta ka chuan mi papakhat chuan zui vat mase berisa chuan chupa chu aron sului vak abe boy zui ngal chupa hoi chuak chuan defni chu muzo ta lo alung oi lo hle a phone chu phorin saida chu bengal nula kha ka hlo dai mai ti na vashil saitan defni an lo thu chu apu emir hana chu ro shil ve a emir hana chu thin rim le hle in tuk in zinga na ka pek chi po kha I chui ta em boina ka du me alovania ti in tin inau chhor tlak lo ho kha chu in nam hnoi tir to lo mai ro ti in saita chu ashila saita pun ka she thia me ti in lo chang
Park pakhat zawk chuan Beris le Daphne chu in hmu in an in pom le ngal vong vong Daphne chuan hlau thon hmel tak hian I tha em ti in a zawta Beris chuan ka thalom kha pa kha ka bo ta da ya Emir hana tir ani nge yang ti in a shil tela chu thu sha chuan Daphne chuan Emir hana hian min ring hel chen ani don hi alo ti ve a chu vele Beris chuan so in a tho kher ngai lovin kong dang ngai twa mai la so in a son I him lo ti in a shil Daphne chuan sha thia hmel tak hian kashipi iklobi mu hi itiami mase ka funutan so ina son kala omangai ti ina chang beri sabon dik ative deuh nge tong to lo hian ngoi regin an ding ta topa chuta Daphne chuan gema wangin din mun lo oma I om thina min ngai dam don nya ti ina shila beri se ro chuan chutyang thu loi lo soi su ti ina lo tong thamwana Daphne bok chuan kabulai om tla ta wangin kalome ti ina shil le a beri sa chuan ron pat nai pa hian ikyanga kom zel do na lom mase kalaga thuruk nei to lola entirnan engtiti a tuk ina khan anrol khan chaw kil venge ini tin tinge khatiang thom no kha I hak ka shat lo enge mo a om ti ro ti in shat chak ta khian a han zota Daphne ro chuan ka fanu ta na ti tur anga min tu angin ka ti mai ani chu chu lom ni isha du ti na zota a chan da na chuan biri sa chu lalung oi chelo ma se chu zong chu ni e ti ina chang ve le maya chuta Daphne chuan ani le nang le ni hirikha inin kara engemo om ti ina zot let vea beri sa chuan engma ti na chang sam et Daphne chuan thik ti sha takhian aitin ye itana engma ni silo chu I fo thei si ti in azot let le vata beri suppose on Daphne a thik deu ti sha thiamin Daphne chu avapan hnaya nang lo chu me chedang ka mel theilo nang ma bak ngai to ka nei me lo nang chau hi ka du ber che I hlata second khat om po hi ka thei to lo ka mangai che ti in a shilta Daphne a chan tak luk lawa chuan beri sa chuan engi motal soive ta che ti in a entaringa Daphne ro chuan Beris karil ruput mangi shil che ka du lutuk ma se ka theilawani ka fanu hi so in atang son ka shwai chwa phatangai so ina om chu chuan kata nundang om theiri lo min she thiam don nya ti in nung chita khena shil ta zoka Beris sapon ka she thiam che lom kan pal tang dun nge yang tia shilin Daphne chu anga tur thu chu shil ta zoka clinic pon lama chuan na hiri chu coffee dom pa hian mal tak hian alo thua Dr. Elkin a chuan va pan nai pa hian na hiri chu ino engzat na nge ti in alo fiama na hiri chuan kalo chiar kher lei nem ti in alo wang let ve a na hiri bok chuan beri sa hi alo kal to em ti in zot ta dai alo la kal lo ti sha chuan na hiri bok chuan chan thata kin ni ti ro ti in zot le Elkin a chuan ni e kum som chuan kan in she to lom ti in alo chang chu vele na hiri chuan anuna hian tu emu ngai sak deuh tala ni em le kela chuan ngai to chiang lovin kalofo very ngot ti in zam angreng tak hian a shila Elkin a chuan chu ka champa chu idu deuh em ni ti in sha chak tak hian a zot na hiri la chuan ka du in ka sha ti a alo chan chuan lung oi lo mel tak hian Elkin a chu tho suak ngalin ka ke cha lo thlinga ka va en lo ka nge ti na kal san ta dai na hiri po chuan mak ti mel tak hian a en reng Dr. Elkin a hian na hiri hi arukin alo be se ve deuh poni ma na Lelama ve thung chuan miri le davuta chu mun pakhata hian an lo in mu a miri chuan Daphne chu astray nge ni ti DNA test atang a mu chwa thu chu alo shilvi a davuta ero chuan alo oi te chiam lo mel hle davuta chuan chan omlovin machine aron mu arin lo wange ani chuan kalaka chang hian enge du inei ti in zot ta daya miri chuan inna masa khat ti som le la ka du ti in shil davuta chuan alo du lo mel hle mase machine thiam ta ka thlem le hiam ta kha chuan alo rem ti ve le mai boka Pimush gani chu amak pa chuan Emir Hana te company a chuan han kala Emir Hana office lo tur chu Emir Hana secretary ni om tak hian lo danga mase Emir Hana office a chuan alut luya Emir Hana po chuan a hnuaya mi hna chuan apoilo vakal san mai ro ti na shila chunu po chu akal ve mai boka Pimush gani chuan kalokol che ichang the silava karon kal to pani hi ti in thupa han choima sapota Emir Hana chuan meeting ka nei da ya thil thlenga omem ni ti in a zot wata chuta Pimush gani chuan silima chungchang ania ka fa pa hian astray om nahi a shatlatin ka sha ti in a shila chu thu sha chuan Emir Hana chuan sha chen chak tak hian khoi chengin nge i sha ti in a zot le wata Pimush gani la chuan ka fa pa om dan hi ka ring hlelani ka zo in min shil thatu bok si lo nangma hian biala a shil tu zok chi ka ring ka fa nu hi kan zon mu wata ngai ti in a soi ta mia Emir Hana po be se na thar nei ang mai hian phur ti sha tak hian alo bungat
kan soi to ang khan pimus kan hi nudu am ve tak ni in afanu astray hian emir hana hi nei le se ti adu le ni in alang ser hana te no pa chu pi hazan de na ko wang chon an lo lau thong le a en thil nge ni ta ang le min ring hlel ta emuni le ti in an ril ru a boy dun le a mildai chon apasal chu hadam tur shilin min lo zo ta ni ta le atop thleng kan phangar ngar tur ani ti na fui tel zewa pi hazan dei po nal tak hian alo in cheya afapa te no pa hena chuan ngatinge khatia hlo thon mel taka in om kan in kar hi siam that ka du'a kan vain zan ra e chhuakela ka du'a ni ti in a shil dun ta a chu thuan sha chuan ser hana te no pa po tho hwain phur ta khyam pi hazan dei room chuan chwa sana pi hazan dei chu hlim ti sha ta khyan anui deuh sang boka achan po tlailama khan devni hna emir hana ti lo midang zong zan ja ke chwa pui do na tin kanula te chol ka pe bok ka tunu leila I imuthil tir nuwa ka fapa emir hana nen in patni chawin hun manin tum do nya ka fapa hi hlim taka isyam nge ka be se ti in alo shit lok ve kani pi hazan de chuan arwam han anga thilakal te asha chuan nui ver ver chung hian arum chu chwa sana zana chuan leilai amuthil tir nu chuan devni chu in hnuai lama chukin emir hana chu azonga a ko molmol chu ti lai chuan greenhouse a chuan emir hana chuan silima chu khoyangi astray om ka zot non to do no chenia ti in thin rim ta khena zot silima ero chuan ka shelo tak zati na chang ve tlat thung devni po emir hana azon na lama greenhouse an tong ri chu sha in aru khiana lo thlir ta zoka emir hana chuan ka ring hlol lo che ti in top chhuwa tum mel le selima ero chuan ke ma zo khian ka u chunga ithil ti awang khan I chhana ka lo be sei zo ka sin ka u le afanu kha I vo renga ti luina in ibula I om lui tir tlata tin ke ni achung te nge bo mu te ri phal ngai lo kha kala soi bel zel do nem ti in laubik e lo khian azot ta sia sia a chan tak lok lawa chuan selima bok chuan pu emir han kha zan khan engthil chiang nge thleng ka u chunga khan enge iti ka u khan kum tam tak chung a mangai wang se in itana tuara sin tlan bo du na khop nei turin achunga khan enge iti min chang ta che ti in a zo zum zel emir hana chuan a chang lo angoi tareng defni zo chuan kha zan kha hre chuak le ta emir hana chuan astray chu anu paruma hiana potlu ta astray chuan thinrim ta khian min chang ta che kham me cha kha I me ani ti ro ani em ti in azot mol mol emir hana ero chuan chu tiang thuloi lo soi su du tok ro alo ti khum ve astray ero alung oi thei ho lo ibum thei mai mai hian ko om don to lo engkim ka shevek ati vele sak chuta emir hana chuan engchu moi hiat ti in azot let ve astray chuan he in a jail tang angmai a kele ka fanu min shen lai hian dang chuan min ler sanin mei ilo nei reng ani lom ni ti in aril runat mel tak zeta emir hana ero chuan ingai ruat na mai ni e ka du lai itam doi e lo wang ni in ka sha ati ta dai astray ero chuan engkim ka shevek doctor ne na report dik lo siam tirin ti luina in dam doi min e tir thina mi zong zong bula engkim ka phuang chuak don ti in a chang vele pak chu vele emir hana chuan astray chuman betin dam doi mum e lui tira tum ta astray chuan a thei tong khian alo be let ve a ma se apasal chuan a e lui tir ta thowa a e tang re lo te a chuan astray chu zoi ngal vekin apasal chuan dot mel ta ka khoma mutirin ruma tang chuan a chwa san ta a ma se emir hana kal fel nu lok chuan astray chu mengin lemalo changmai mai zong ni in damdoi chu chak chuak ngala ti chuan room cha bispera thuruk chu la chuakin kongka chu hongin aru khiana chuak ta zal zala thil thleng a sha chwale ta wang chuan defni chu makti tak khiana ding reng top emir hana chuan a sha to ka phun no no in khazana khan engma ti ka nei lo sin ka ti om chun chu astray ka pangai na hiani atel lo chuan ko om thei lo ti a soi chung hian pon lam apan zel ka mangai che astra tin a khur lok lok tamai emir hanakal nu chuan defni chu greenhouse a chuan valut seliman chuan a u mu vele chuan ka u leilai hroila helai muni chwa san mayang ti in a shil ta top defni ero chuan ka theilo ka fanu hi din hun la oma ka da theilo a top kan thleng trep to ti in a shil ta zoka selima ero chuan engmai she chuak thei bok si lo ti in adil ru ha mel le defni chuan injin tok mel ta khian a top kan thleng trep to ti ka soi kha midangin an lo hu palang che va ho photro tin anaw chu hotir te zoka defni chu leilai ngai ventuma avakal chuan leilai le apa khoma mudun chu amu a emir hana chuan defni mu ta ka chuan tho chho watin ka fanu hi lo mu pui ta che ti in room atang chuan chuak ngala leilai chuan apa hian anu kha angai hle ni apa hi mi sol ta kani bik lo defni anu le kha lo thun kha apa chartir ve mai ka du ti in defni chu ashil khan mel mel
Daphne ero chuan buite kha kha chu apa chertir chin ni lo kan thuru kani kha ti in a shil non le a hati la hian berisa chuan Daphne chu biak tlang lo tum ve na sa ma se call pick up thei si lo Daphne tun ang zan tlai to a khongi en kim ma thamo ti in message ava thon ta top leilai muthil nu chuan Daphne chu Emir Han office a chuan lut le in phone a zong le miala Emir Han a inbol zo hlim ni om tak hian ron muthutin zoni nei mi ti in lo zota Daphne chuan pu Emir Han ka lo zong chi a chu e ka pe to ti in a shil tu zoka Emir Han a chuan ole ka lo chukang ti in a chang Daphne chu lokara lutin a phone a han check chuan berisa message chu mu kawla ho theilova milong hak su ka tlai don ti zong hian berisa chu chang le ta berisa message mu chuan aril ru na takzet a chan po an pahnia eidun tur engkim alo ba sai ve thlap to wangani Daphne chuan Emir Han a reita kang ha nu po alo suk ta lova chuan wangai ventum hian Emir Han ruma chuan avakal ta topa Emir Han chu akhuma chuan alo mu hlut mai makti mel tak hian ava pan hnaya apang ava khoi sak chuan akhwa sik na sa ti a hringhal ti chuan Daphne chuan pon le tuila in Emir Han pang satak chu ade sak dang hala Emir Han ero chuan alo du lo hle mase Daphne ikhosika ti zia omdona lo mati ta ka chuan arem ti ve mai boka Emir Hanan tu in tur dil chuan Daphne chuan thlit sakin a pingala berisa chuan reita kang ha nu po Daphne alo la kholo ta ka chuan lung oi fashion lo hian mut san mai tumin in chung lama chuan chhota topa Emir Han a khosika zia omde nu chuan Daphne chu kalson mai atuma mase Emir Han chuan aban reka lo chelin min kalsan su ti in a deal Daphne po chuan ka kalsan don lo che ka omve reng don alom tia changin khumpul thu thleng se a chuan a thule da zoka